April ni somthum sang ni somni panga ni lai ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule Prime Minister Narendra Modi chon Nimin Khan India sipai te chu Pahalgam fir fiak chet na changle turin thu nei na to pa pe a India sipai te hian fir fiak te chet na chu engtia chanle tur nge engtika nge chanle tur ti te khoilai mun nge be tur ti te po sarkar ho tu te ron ngai to lovin an thu nei na pum hluma ni to a ani na taka chon Prime Minister hian India sipai te hi in do turin thuwa pe ani ber mai heti la hian Prime Minister Modi hian India sipai te hi Pakistan do tur le Pakistan sipai te kap turin thuwa pe lova fir fiak te na taka changle turin zalen na pe ti na zok ani Nimin Khan Prime Minister Chennai na Modi ho hian high level security meeting nei ani a heta hian Defence Minister Rajnath Singh National Security Advisor Ajit Doval Chief of Defence Service General Anil Chauhan Indian Air Force Air Chief Marshal AP Singh India Army Chief General Upendra Dwivedi le Indian Navy Chief Admiral Dinesh K. Tripathi te chutelin darkar khatle chan ve IRAN thukhoma Prime Minister Modi chon na taka fir fiak te chanle chu India ram mi puite du dana ni atia sarkar le mi puiten India sipai te chu an ring to kani ti asoibok Voin Cabinet Committee on Security CCS chu Prime Minister ho hian an thukhom le dona Pahalgam ateka wanga Saudi Arabia zin laklo laya ron hotir April ni somni pathum tlai khan Prime Minister ho hian CCS meeting hi nei ngalani a anthure langin Pakistan laka malak ngalani a visa ti topte Indus Waters Treaty ti topte firfiak zon chu na te chakta ka thongal rumrumani ti te po kan sei to ni kha Prime Minister Modi kai hroi sarkar lai pui hian firfiak te laka na taka che thi an hrelawang ti arin theya kumsang ni som pakwa Pulwama beina po khan Mopur tu nian Riyad Jais-e Mohammed Helpol te training camp ni asoi Pakistana Balakot chu India in do thona ten bom hangin an chungal rep mai ani kha hemi ma kumthum sangni le som pathum po khan JEM firfiak pol ten uri an beya India sipai som pakwa zetan tha thumpo khan India sipai te chon na taka changle tin JEM Helpol mi le sa za somnga vel lai an tha sakbok ani Nimin Vekhan Union Home Secretary Govind Mohan Hovin High Level Security Meeting hi nei ani boka heta hi chon paramilitary force ho tu ten tel thunga Border Security Force BSF Director General Daljit Singh Chowdhury National Security Guard NSC DG Brigu Srinivasan Assam Rifle DG Lieutenant General Vikas Lakhera le Sasastra Sima Bal SSB Additional DG Anupam Nilekar Chandra te antela BSF te hi Pakistan le Bangladesh ramriveng tu an ni a SSB te hi Nepal le Bhutan ramriveng tu ni in Assam Rifles te hi Myanmar ramriveng tu an ni boka NSG te hi firfiak beina konga India sipai tra Elite Commando an ni thung hetianga India ram sipai lal zongjong ko khoma high level meeting nei ani hian India in Pahalgama firfiak te chet na ngai thu tak zialan tir chiang le ome Nimin lama Pakistan ram lama tangin thu thin thong hriat tur om le lawa Pakistan sipai thu puang tu Inter-Service Public Relations ISPR Director General Lieutenant General Ahmed Sharif Chowdhury chuan firfiak te tranpui thina India in Pakistan apuna hian afin fiana engma nei lawani ati ni in Pakistan chanchin bulian don chuan an ziak India chon Pahalgam in kana hi Pakistan pui firfiak te nena soizom ngal charchara Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif an ramdang malak na he thil thleng hi chuya rotna po India hian a chang du lo ni in don chuan an ziaka Lieutenant General Chowdhury chuan Pahalgama in kana a thlena tangin ni sari aliam le to a India hian Pakistan apuna fin fiana chete po ala phor theilawani atia India in Pakistan ramasi paile civil mi te beinana firfiaka puidan rang fin fiana chiang takin ka pevek thayang cheu ati thunga April ni somni panga khan jelum bas tena Pakistan mi India in a tranpui firfiak pakhat manania IED bomb mobile phone patni le cheng sing sari te man sakania a Chennai na India siam drone le poisa fai cheng makta duai khat man sakani bok
hei hi India in Pakistan a firfiak te sponsor zia finfiana pakhat chu ani adang tam tak soitur po ka nei ati ni in don hian an tar lang bok nimin jing khan Pakistan sipai te chon line of control bul Jammu and Kashmir azad khobula India drone pakhat an ka thlak thu don chon an ziak boka Pakistan Home Minister Mohsin Naqvi chuan thilthleng zongjong mai lovin vil reng ani a Ramrika na India malang na omani chuan Pakistan chuan a rul tokin a chang let ngal zelang ati ni in an ziak bok Pahalgam firfiak che dan chuina kal zela National Investigation Agency NIA te chuan firfiak te hian Pahalgam a khwal zin te hi muchapa kap tamai an ni lo ti a chiang hle an ti a April ni somni pahnia silayan me pu ma khan April thatir kar tir lam khan Baisaram Valley a kalin an malak dan turan lo en fi dai to ti hriat ani a khwa in bum ro lo pheise chuan April ni somni khan khwal zin te hi ka an lo tum jok ni in hriat ani bok NIA ten an chuina chuan firfiak te hian April ni somni pahni khan Baisaram Valley a dor then khata khwal zin te hian lo thli thlaina sa hle ti an hria a firfiak te hian khwal zin mi pa te chu an ke kor phel tura hriat tirin Muslim sa kho betu te tong trai cham hla kalima soi turin an ti a kalima cham theilo te chu mun le mun an ka ngal pop zel mai ani NIA chon Pahalgam thilthleng hi firfiak ten mi puyan pong ka na ni lovin ro man na fel tak nei sa firfiak te malak na ni an ti a firfiak ten mi an kap hlum lai mutu te chuan atira firfiak pahni in khwalzin pali an kap hlum phota silai puak hlawa tlan chia te hi hruizena uaina zip line bulvela tangin firfiak pahni nan lo kap le ni in an soi ani NIA te chon Pahalgam hotela khwalzin te thlendan an en fia to a helai hmuna cheng mi engemaw zat chu thu an zot fia to boka hotela CCTV footage te pon ena April ni somni chokhan Pahalgam a hian khwalzin mi sanga vel zet an cham lai ani a hemi hun hi firfiak ten an chang nian ngai thu Pahalgam khwa cheng te chuan an soi ani social media lama zipline operator chu silai pu ma chi hian Allahu Akbar tia aulai chu chiang zetin alanga heti live vela zipline a chong risibat chuan video in alo lafu a kama mi pasari chu hruizen in an uaya ka wai ve che khan operator hi Allahu Akbar ti in awa alu a thletona chu vele silai ritani ti in zipline operator churin hlel om thu a sai NIA te chuan zipline operator hi Pahalgam a cheng midang te ang bokin thu an zo fia to thu le tuna chuan thutlung nan la siam theilo thu an soya social media lama chuan operator hi firfiak te tana thok niarin na na sa hle ani nimin khan United Nations Secretary General Antonio Guterres chuan External Affairs Minister S Jaisankar le Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif te chu a ran ve in phone mangina bia India le Pakistan te hi boruak ti dai zonga mala turang enin chenarap thak tak pumpel turin nangena atulani chuan UN chu inrem na tura malak anin pe thuwa hril ni in UN 2.2 Stephen Dujarric chuan a soi ni in Reuters chuan an ziak Jaisankar biak na hian Guterres chuan Pahalgam beina chu dem thu le he thil thlenga mo phurtu te chu dan angin hremna pek ngei tula ti thu a soya heti la hian UN General Assembly session somsari pakwana President Philemon Yang point Pahalgam firfiak beina nun na chan chung te torpui thu soin civil mi te chunga kutlak chu engtikong ma pomjam theani lo thu po asoya India le Pakistan chu boruak ti dai zonga mala tur le anin rem lo na te chu in biak na manga chingfel turin angen bok nimin khan Nepal ram kho pui Kathmandu Pakistan embassy tuala Pahalgam firfiak chet na demim ni pui tam tak an pung khoma Pahalgam beina Nepal tlangwal kum somni pasari mi Sudip Neupa ne athi telve wangin Nepal thalai te chuan lung oilo na an lan tirani Nepal thalai pung khom te hian firfiak chen nan dem thu te Pakistan an dem thu te an au puya Pahalgam khwalzin te beitu firfiak te chu khailum ni se an du thu te po an au puyani Pahalgam thil thleng an riat vele Nepal sarkar chuan firfiaka beina konga India chu thei to pa puya tum thu apuang ve ngal ani kha tunlai hian Bangladesh a chuan poisa wang hle a mi puiten har sat nan tok mek Bangladesh sarkar lailok Muhammad Yunus kai hruai chuan an ram poisa hian Bangladesh ramdin tu Sheikh Mujibur Rahman thala ka chuan awangin tuna poisa man mek chu print bel akhapa
ramana thalak chuan lo na poisa thar siam an tum thu soin he poisa thara hian sa kho mun poimo te Bengali namthil poimo le thujiak te chuan tir an tum ni in soyani a tun thatir khan sarkar chuan Bangladesh Central Bank chu poisa nor hlui pe chuak to lo turin an hriat tira bank ten poisa an kol teu chungin mi puite hnena an pe chuak theilowa heti lai hian poisa tharan laprin silo wangin Bangladesh a poisa wang hle ni in Nimin Khan First Post chuan an ta langani news report sang ta landanin tuna hian Bangladesh Ram Bank sang poisa hlui pek chu phal lo hi Bangladesh poisa taka vaibel se sing khale sanga vel zet omeka sarkar chuan Security Printing Corporation hena poisa thar taka somni somnga le sangkhat not print turin hriat tirnan peto na a mei thla tanga print tran chawani dona wangin Bangladesh mi puite harsat na hi re mai don lo ni in soyani US President Donald Trump point executive order tharziak in thu thara nei le ta a order thara hian US ram chunga truck driver zong chu nal taka English mang thaian ni vek turani ti ani Trump executive order ti chho thara chuan truck te hian kan ram bung ruwa sum dona thil sang te phur kwal na hau tak an thoka America ram sum le pai din mun ti danglam theitu an ne wangin an poimo hle a chaktaka truck industry in nan tho theinan le an na thona an ma ni len bung ro te himjok nan truck driver te chuan English an thiam chiang ngai turani atiani he thu pek thara hian truck driver te chuan English nal takan tong thei mai pi lama traffic sign te dikle fel takin an chiar thiam turani a dan keng ko tu te nen English in anin be thei turani a an ma ni chhor tu te le dor tu te nen po English in anin be thei ngai turani ti ani a truck driver zinga English thiam tok lo anom chuan a hran pa in tong zirtir an ni ang ti po zia telani hemi ma hian President Trump hian English chu US official language ani thu executive order siamin hriat tirna lo ti chuak to bokani Nimin Khan China ram mar chak lam liao yang CTR restaurant pakhata kang me chuaka mi somni pani anthia mi pathumin hliam an tur bok Nimin chun cho ei hun lai vel khan he restaurant a hian kang me na sataka chuaka kang me chuaka hian gas bura puwa wangin chena thlen na sat pha ni in soyani boka kang me chu chan hi China ram thu nei tu te chuan an la soi chiang theilowa President Xi Jinping chuan ruangseng hoile hliam tur te enkol na chu chak taka thoka kang mai chho chan chuya dananga mala turin official te hriat tir ni in China Ram News Agency lar tak CCTV chuan an puangani Nimin Jing Khan London Khopuya Westminster Electric Substation a kang mai chuaka thile hliam report omri lo kang thel polami zavel te chuan kang thel motor som pangam hangin substation kang hi an thela kang thel pol ho tu te chuan substation hi Nimin Jing dar nga le chan vevel khan kangin transformer pakhat kanga tanga intran ani antia kang mai hi anasamhan hlea abulvela civil mi te chen na inchung te po akang chimhana substation commander Paul Morgan chuan kang mai chuak hen mai khulha om taka siama wangin mi puite chu pon chuak ri lo turin a hriat tir ngalani London Fire Brigade chuan he thil thlang hi exa post in mi puite an hriat tira comment to then khat chuan London Electric Substation kang mai chuak a hian Russia anin rolan rin thu an soi Manila ka Britain na thona trum hun lun ber Heathrow Airport a po electric substation a kang mai chuak awangin hun engemaw chen thona trum hun hi kharani a thona thlok lut le chuak tur sang kha zathum somnga pasari izet ati khai lakani bazari lo thlira wangin kan lo me